Zawlnei ropui le hmeithai fapa kovela hian mi sualte awangin mi felte po in an tuar fo thina lal le ho tu te sualna phei chuan mi tam tak torna a thlen thin ani chu tiang hun lo thlen chang chuan poi soi lo ber naupangten an tuar sa ber thina apoi em ani tuna kan ngai thlak tur lal pakhat sualna awangan na sat taka khokheng po hian naupang tam tak torna a thlena hmeithai nu fa ero hi chuan pathian mi an ton fu awang in ril trama thi an pumpel ta ani Israel lal swal tak ahaba chuan pathian hoi sana milem pathian abiak awang in lalpa chuan Zawlnei Eliza atira anena chuan lalpa Israel te pathian rong ka bol thina mingin ka thila che kum ni kum thum chung chu ka thulo chuan le ro le dai atalwang ati a lalpa chuan Eliza chu kirit lui kama abi ruk tira zing le tlaya chu akten chang le sa arun lak sak thina ro asur lo re tak em awang in bu le thlai an thar theilawa ei turawang em ani chu mai chu ne lo tui khur te kang zawa tui choi turawang em bok Eliza tlan thin kirit lui po chu akang tak awang in lalpa chuan thola sidon biala zarefat khwa akalla ta chuan omro chom tur che in hmeithai pakhat karwat to ati a pathian thilang chuan Eliza chu sidon biala zarefat khwa chuan akalta ani zarefat khwa hi foiniki ram sidon biala ani a Mediterranean tuipui kama khopoi mo tak ani achang chuan aming hi zerethan antibok thina an rampo hi tuna chuan Lebanon andi to nge aming omzia hi rongdum tina ane a adrat halang thachi siam na mun pui ani awang in sum do na mun ani keret luikam atanga zerafet panakal chu ha thlak le inarin oma khua akhen dei to awang in thingsing te an rozawa nisavol vol noya than sa phul kai le tui haldang charin athleng nge yang chu khua ngai chu pathianin ama chom tu turmi arwat a mun chu ani a tu tak chu ni yang mo a hriat chin la chu atoi khopa hmeithai ti chau ani hmeithai ma ni se tram tlak laya ama chom thei tur chu in ro pui le nuam tak nei le in tur tui tak nei ani emang chu mo lui kama hun rei tak om chung khan chamu mal lovin chau ak ten an pek ang a mai thin khani a thiam takle uluk taka bua sai bu changrum le sa chak to don asin pathian hian mi hring ngai to adarin ro rel ngai lo Elizan zarfet kho thlen don te pa chuan hmeithai pakhat thinglo fom kar hi mu a chu ngai chu pathinin ama chom tur arwa chu ani ti Eliza chu na thengal mai chu nu hneana chuan belin tuitle mi han lak te khai kalo inange ati a hmeithai chuan ama tir tu chu Zawlnei ropui le ming thang tak ani ti a hriat awang in tuila tur chuan akal tang hala akal thui ma in Eliza chuan a awnon le a khongai takin changklem mi han pe bokang che ati zuya chu thu cha chuan athin athong kher mai ading chuta Eliza hneana chuan lalpa ipathian nungmingin ka hrila che changjong ka nei lo bela changphut vei khat lekle bura hriak klem te chau ka neya ka fapa ne na kan ei tur siam nan thingtang klem ka foma chu kan ei zo ril tamin kan thi to mayang ati a heu pathian chuan ati sualta emni ti sualte nang an nei chun tlem te chu an ma ni chom nan pathian chuan amang thei ti lan tira du ani chu naupang anu fapa nei chun an ei tur nei chun an ei zo no thi mai thei din mona ding mek chu aming ka threlowa bithin kha chuan Zawlnei zona ninervi khwa thu hril tura pathirin ako akal du lo awanga tlan bawa ngapuin adol khani in an ring khua akhen ma kha chuan anu nen chuan har salutuk lavin an ve theya in nuam tak an nei awang in lungkham tur an nei lo tuna ero chuan an din mun a chele maya
kum thum chung lai ro asur to lo awang in ei tur an nei to lo ane Zawlnei lo kalai takan din mun pheju beidon thak tak ani nei lo satlia po ne lavin nei to lo tak tak an ne chuti nak alain mi khwal an han thleng le ngal mi khwal satlia po ni lo Zawlnei ko ham zin chawril tram ani mi khwal chunga that chua nam an ni chu mal somna hnar ni in an ring tuna kher he chuan that chua theidin mona dingam tur an ni le ni lo hi ngai to fe ngai ani ari ngai to boy le ti a hriat chuan Eliza chuan mang angsu hongla in tur chu fa siam ro ama ero chu changklem min han siam sak phot la min han peng che abak chu itan ne ifapatan isiam don nia lalpa Israel te pathian chuan heti hian ati ruak ka sur tir ma chu changphut bel chu aruak lovanga triak bur chu akang hek lovang ati chu pathian ha tho dan ani fo mai ama saberin min han fia te chu fia na ma chon ngam tu tan chuan thu tiam om le to pera chuan chu thu tiam chu alo thleng dik thin ani hmeithai chuan Zawlnei thu soi chu ring hlel mia lovin asoi ang chuan avati ta Zawlnei tan an chang phut chu abwa sai ta ani huai senna le rin awang chuan thil mak tiam chu alo thleng ta tram tlak chung zong chuan chang phut chu akiam lova hriak po a phai thei chuang lo bel ti phai thei lo an soi thin ang main apung hluai lova a phai chuang bok hek lo an pathum chuan an eita ngat maya pathian mi ta tara thil phal chu avani lo thlak tak em an mi khwal chu an za in an duan poka in chunga pindan hran an siam sakta hial ani chumi nu Eliza po an nena ala velai chuan hmeithai fapa chu adam lo ta hlau mai le ana chu azwal zela anu chu amang ang ta hle ani mak tak main trampui mi thi an paltlanga tuna afapa chu tiang hian omle ta mai si pathian hian ami te a hruai dan hi amak hle mai lungai na le beidon na sa jok tur in har sat na naran atangin min than chuaka ma se rin ngam na kan nei phot chuan chung zonga chuan a khongai na men alo lang thin chung lai chuan nat na le tor na hi pathian hrem na ninge ya an nga ya chu wangin fapa nei chun thi chonga han tamai chu hmeithai chu alungai ema athil tor hi in nga le be se na nei chun chanta te chavin an re thiamang beidong takin alo kala Zawlnei Eliza nena chuan pathian mi enga tinge hetianga miti le pathian ma aka suala tar lang tur le ka fapa ti hlum tura local ini hile ti in a chua chhal ta bor mai ani Eliza tan chuan chu thu chu hriat a hrom ngotang le chung kwa ang mai khosa in hun har sa tak an paltlang zo chawa an nu fa chu a thalela an ni po in an thiam tok chuan an duat ve bok chuti na kalaya fapani chun ti hlum tu ang hiar a han pu ta mai chu eng ang taka hre omle ril run nat thlak ni ang mo Zawlnei chuan hmeithai hnen chuan i fapa chu mi han pete ati anu pom lai chu alak saka amona pindana apom chowa ama khuma amut tirta ring takin atong traya olal pa ka pathian engti ziange he thil thalo takhi he hmeithai chunga hian i thlen tir le he nu hi angil nei in min ti thale si enga tinge afapa hi iti hlum mai le ati atong trai zo chuan naupang chunga chuan voi thum aboka atong trai le olal pa ka pathian he naupang hi ti dam le te ati lalpa chuan a chia lo mual pho chu a phal lova atong trai na chu aron chang ta naupang chu aron tho chuak le adam ta Eliza chuan naupang chu anu hnena a chuk puya a hnena hei ifapa hi adam le ta ati hmeithai chuan pathian mi ini
lalpa chuan inena thu a soiti tuna ka hreta ati a top ta